thon thu dang dai deuh kan ngai thlale dawna ma se hei atak taka po ani thenga tiang chianga lo zel din kwal chi kha ani lem lowa chan po soangin thon thu liao liao ani ti kha kan soi hmasa ni kan ngei thlak tur hi mithi khuna puan tereuh te ti ani hman lai hian nu pakhat fapa kumsari mi nei hi a oma a fapa chu a hmel thain a du om em awang chuan a hmuh piang te chuan an duin a chunga that chhuah lovin an om ngai lova chunu tan po chuan a fapa te chu khowela anei hluper ania chu a fapa du tak chu adam lo thuta a thita der maya anu chuan a tuar thiam lo em maya a chhuna zanin a tap thina hnem hlei thei po ani lovani ti chuan a fapa chuan phum ta a chumi hnu chuan zana te hian a dam laia a thutna thina te le a infiamna thina te chuan a ron chhuak thina anu ata chuan a tap ve zela jing alo ni chuan a kalbo le thina ma se nu chu ata reng mai si wang chuan chu nau chu an phum dona an tuamna puan var te nen a rosary thi alu chunga da chungin anu kebula chuan a thua alo tap ve thina o kanu ita hi top toro ani lo chuan ka kwanga hian ka top theilowang a chan po kami thi puan hi imi tuin ati hu renga wangin a rong thei si lova imi tuin a ron far hu zel sia atia chu thu hriat chuan anu chu hlau thawng hle maya ti chuan a tap chu a bang ta a chu no te chu zan khata lo kal le a akuta khon var a ron keng boka anu hnena chuan ente kanu min tuamna puan po a ro tha hle to asin tuna chuan ka thlana ka chawi ve thei to ang atia ti chuan anu chu pathian hnena kunin a in ngat ta top maya alungai na te chu ngoi rangin do thei takin atwara naupang po chu alo kal le ngai talova leihnuaya a khuma chuan amu hil ve thei ta ani ole khazong kha ni e